unau hi Behliang hmun hunah Johana nen tawngtai turin an chhuah thu kan hmu a. Bible-ah hian Behliang hmun hun tih hi kan hmu hmun khawp mai a. Amah Isua pawh tiamin ringtu hmasa te kha Behliang hmun huna tawngtai hi an lo hlamchhiah miah lo va, Behliang hmun hunah Isua pawh tiamin an lo tawngtai thin a ni. Hei hian min zirtir se ka duh chu thlarau mi an nih theih nan an tawngtai ka ti lo va, an hnena thlarau awm chuan tawngtaina kawngah a hruai thin a ni e. Pathian ropui rawh se. Vawinia hian thlarau hruai kan inti a, min hruaitu thlarau hian tawngtaina hian min hruai thleng pha ve meuh em le? Rawngbawlna ministry angin kan nei a, chungah pawh chuan kan lo in tawngtai pui zo chiah em le? Keimahni zingah damlo kan awm a, kan in tawngtai pui pha meuh em le? Thlarau a hruai a awm te reng reng chu anmahni tan chauh an nung lo va, tawngtaiah pawh midangte tan hian an nung pha tlat nia. Vawinia hian thlarau hruai i inti thin a, Hmu fuh i inti a, hre fuh i inti a, hmuh fuh i intih thu leh hre fuh i tih thu hian tawngtaina kawngah a hruai a hruai pha thin che em? A hruai thleng ve thin che em le? Nge nia mahni inchhandamna tlanga Pathian thu chauh kan la tuipui zawk le? Chuvangin Johana leh Petera chu Behliang hmun hunin tawngtaih chu Thlarau mi an nih theih nan an tawngtai a ni lo. Anmahnia thlarau awm chuan tawngtaina kawngah hruai tlat a nih chu mawle. Vawiin thu tak fate hi kan dawn khawngaihna thu hian tawngtaina kawngah min hruai thleng ve sela. Thatchhe lutuk leh mawmrit lutuk hi teimakna kawngah hian khawngaihna hian min hruai thleng pa ve thin se ka van tha deuh ngai ve. Mahni tak chak zawng a midang te ke pen hmusit tawk chiahin Pathian thu kan hria a, a pawi a ni hei. Hmufuh inti si, hmufuh intitu nun chhe lutuk te hi in ngaihtuah ve ngai em? Dawngfuh inti, dawngfuh intitu nun ho thei lutuk te hi in dawn ve ngai em? Pathian thu hi ka ngaihtuah thin a ni, vawinia hian. Chuvang chuan Pathian thlarau hruai te reng reng hi tawngtai a hlamchhiah tir ngai lo va, chu a hnekin keini te phei chu e, tawngtai tam ai tawngtai fua pawimawh zawk tih vel ve ve a mi lo la tui ve laih laih le. Tawngtai tam ai tawngtai fua pawimawh zawk tihna tlanga inawm tlei ho te hi kei chuan ka khawngaih a ni. Lo chik mah ro Pathian thu hi a pawimawh dawn tlat mai zan hi chu kan thu chik ta hi. Khawchhak lamah rawngbawlin ka chho va, tawngtai tam ai tawngtai fuh pawimawh zawk tiin lo tuipui nasa mai. Chutiang lo tuipui chu tu dang an ni lo, keimahni zinga mite vek an ni. Zaninah hian unau deuh chiang taka ka sawi duh chu tawngtai tam ai tawngtai fua pawimawh zawk titute hnena ka chhahna chu hei hi a ni. Mi hi a tawngtai fuh thin a nih chuan a tawngtai a ti tlem phal tawh lo thin a ni zawk e. Pathian ropui rawh se. Tawngtai kan ti tlem thin hi chu kan tawngtai fuh ngai loh vang a lo ni zawk. Thil hi a ni lo hian kan kalpui nasa lutuk tlat. Lei danah zawng ṭah i va zuar a, a tukah vawksa i va zuar leh a, zawng ṭah chu a hnawng hle a, vawksa i zawrh chu lo fuh phian a nih chuan khawnge a fuh lo zawk zawng ṭah kan zuar leh i ti ti lo ang. A fuh zawk kha i zuar nawn leh mai dawn alawm. A fuh kan hriat hi chu e, zawng chhangna kawngah min hruai thleng ṭhin a nih chu mawle. Ṭawngṭai kan tuipui lo lutuk te hi kan ṭawngṭai fuh khat a ni tih hi a chiang daih zawk. Pakhat na ni rawh se. Behliang hmun hunah chuan tawngtai turin an kal a, thlarau hruai a awm a, thlarau ina kaihhruai te reng reng chu Biakinah Temple ah tawngtai turin an kal a, an kalna kawngah chuan damlo tihdam tur an tawng dawn ta nih chu mawle. Ringtu thlarauin a min hruai reng reng hian a thlawnin min hruai ngai lo va, min hruaina kawngah hian keimahni kal tangin dam mamawh te Lalpan min hmachhawn tir thin a ni. Inchhung lum atanga mahni inchhandam zet zet khan tu nun mah hi la chhuak ngai lo ang. Mi nun la chhuak kan tih avang hian thusawi chauh hi ngai reng reng suh u. I tawngtaina in midang rawngbawlna i tel thei a, i thil pek in midang rawngbawlna i tel thei a. Rawngbawlna i va tam ve. I thenawm nu chu Pathian thua tui ngai reng reng lo, i va leng thin a, i kawm i kawm a, i kawm tui hang kha chu chu ka rawngbâwl kei chuan ka hre lo. Kem luh tum reng reng lo, lut turin i va sawm keuh keuh thin a, kem i hruai thleng a, Home Crusade kal tum lo i kawm keuh keuh a i sawm a, Home Crusade ngaithla rawn kal hi chu chu ka rawngbâwlna a awm lo e. Apostol sawm pahnihte zingah khanin mi langsar ber hi Petera a ni. Engvang nge Petera hi lansar ber Apostol te zingah khan tih chuan a sawitu a ni amah hi. Mahse lang ve miah lo, mahse Lalpan ropui taka a dah pakhat a awm. Inhriat ngai ka ring lo, kan khi lai ang chu. Petera unaupa hi an ria a ni. Apostol sawmpahnihte zinga missionary thawk hmasa ber tu hi Andria a ni. Petera chu mipui hma thusawitu a ni a, Andria chuan eng nge tih ve? Ngaithlatu tur mipui a khawn khawm thin Andria hian. Chuvang chuan Apostol zingah chhiar tel a ni a, rawngbawltu zingah chhiar tel a ni a, a chhiahhlawh te ah chhiar tel a ni tlat. Mi hma dingin thu a sawi ve lo Andria khan. Mahse, unaupa thusawina thu ngaithlatu turte kha a lo la khawm thin a ni chu ni hian. Vawinia Home Crusade kan nei dawn kan ti a, ngaithla tur i sawm kha e, kei hian ding a sawitu ka nih vang chuan a bawltu ka ni lo va, kan vaia ngaithlatu tur kan sawm khawm a kha bawl za vek kan lo ni reng zawk lo nia mawle. Kan Home Crusade tana zan mut dawna kan lo tawngtai pawh rawngbawlna kan lo tel reng hi a lo ni a. Pawimawh khawp mai. Tah chuan le, Pathian thlarau hruaia thlarau ina a nawr kal te reng reng hian dam mamawh te an hmachhawn thin. Thlarau ina hruai phawt te chuan dam mamawh hi Lalpan i hma chhawp sak a chhawp sak mai ang che. I pen thlawn dawn lo ka tihna nih chu. Ka nutei hi tawngtai mi a ni a. Nitin Bethel a tawngtai thin a ni a, a tawngtaina hian ram a la hle a ni. Sumdawmi zawng zawngin an pan hial a, chhungkaw buaiin an pan a, ranvul turin an pan a, dawr siam tharin an pan a, engvang nge? Amah zawna Lalpan a hruainaah khan a tawngtai rawngbawlnaah khan Lalpa a inpuang pha ta tlat mai a. Panin awmzia nei tih hi mipuiin an hre pha ta tlat a nih chu. Vawiin keini pawhin keimahni zawnah theuh hian Lalpa hianin e rawngbâwl tur hian eng kawngah nge min koh ve le? A chumi pawh dawn mai hlei lo. A ngaihthlak tur a awm deuh a ngaithla ve mai a, zo rual a zo fel em em hi kan la ni ve reng nge. Tah chuan le Elia hmun hunah chuan tawngtai turin an kal ta a, chutih lai chuan puitling tawh Bible hian an ti kher kher a. A hnuah an sawi chhunzawmna khan piantir a ta ke bai tiin a chhunzawm leh a, a puitling a sawi hmasa a, piantir a ta ke bai tih rawn sawi leh a, chumi awmzia chu a piantir atang a puitlin thleng zakin a ke bai tihna a nih chu. Chu chuan min zirtir se ka duh chu Eden-ah khan bawhchhiatni atang khan mihring nun hi chu nun bai a lo ni ta a. Kan nuna bai zia chu pakhat chauh ka hrilh ang che. Mi pakhat fak tura mi pakhat sawisel bak lo hi kan tlin lo reng reng. A mak lutuk. Mi pakhat kan fak dawn chuan mi pakhat hi kan sawisel ngei ngei se. Kan nuna lo bai zia chu. Kawng lehlamah chuan va fel em em lehlama chhe ru leh tlat mai. Kawng lehlama mi fak hlawh lehlamah chuanin fak hlawh leh tawh miah lo. Kan nun hi a lo bai chiang mang e ka ti. Nun bai te kan lo ni reng mai tih Pathian chuan a chiang mang e. Aw ka ti. Hmanah khan ke bai a awm a ti a tawp mai lo. Vawiin i nun leh ka nun hi ke bai. Tukin zinga Pathian thu ngaithla ngaithla ve khan tlai lamah chuan Pathian thu lo lam hlir a tuipui leh a, chu pawh nun bai tho tho. Kan nun hi a lo bai chiang mang e ka ti Pathian thu ah hian. Chu chu a naupan te ta ta kha puitling thleng zakin a ke bai a nih chu mawle. Vawinia hian hma ta tawh naupang te kan ni atanga bai chho ngar ngar vawiin ni thleng a thu tak la harh zo lo hi eng san tak pawh ang hi mawle. Zani chu thu deng khawng ka sawi thleng dawn a. Tah chuan khami temple a hotute khan kha ke bai kha biakinn kawngkhar mawi an tih bulah khan an dah a ni, an muttir. He thu hi ngun takin lo chik rawh u. Biakinn chhungah biakinn hruaituten kha ke bai kha an hruai lut em? Hruai lut lo. Khawiah nge an hruai? A kiangah a ni. A kawngah an inhruai ni. A chhan chu kha ke hmai kha biakinn rawn pantu mi tam tak an awm avangin kha mite hnenah kut a lo dawng a, khai a in ei nun nan an ti. Biakinn enkawl leh biakinn a rawngbawltute khan biakinn chhungah an hruai thleng lo va, biakinn kawngah an dah a nih chu mawle. Chu chuan enge vawinia thlarau lamah min zirtir se kan tih chuan kan ramah pawh hian nun tak inhruai thleng zo si lo, a kawng vel a inhruai hi kan tlin tawk a ni tlat. Keba hi a chhung an hruai thleng lo, a kawngah an indah a ni. Vawinia pawh hian nun tak min hruai thleng pha si lo a, a kawng vel a inhruai hi kan ram tlin tawk a ni. Chutia tih tur, chutianga tih tur a tha, chutianga tih pawh chu tha, inhman a tha, inpek a tha, aa hetiang tih te hi a tha, heng lama kal te hi a tha. A tha tam tak hmang hian nun tak inhruai thleng hma si lo hian a tha kawngah kan inhruai a, a tha danah kan zo zel. Kebai pawh kha biakinn chhungah an hruai thleng a ni lo, a kawngah an inawm tir tlat ni. Vawinia pawhin kan ramah hianin nun taka inhruai thleng lut pha si lo a, a kawng leh a chheh vel bawra inhruai hi kan tam khawp mai. Pakhatna. Pahnihna ah chuan ti hian ka rawn chhunzawm dawn. Kha temple enkawltu leh a rawngbawltute khan kha ke baia nun kha an lo hmangaih tak tak lo em maw ni aw ka ti. Anmahni en chuan an hmangaih vang alawm kawngah khan an muttir ni i ti a ni maithei. Biakina rawngbawltu leh enkawltute khan kha ke baia taksa kha an hmangaih a, a thlarau erawh an hmangaih pha lo a ni. Vawinia pawh hian kan ramah hian zu in kan vei a, engvangin maw a taka tihsual kan veipui. An thlarau nun tak erawh hi chu kan veipui pha miah lo nia mawle. Kha ke baian a kut a lo dawh a, a in ei nunna tur chu biakinn rawngbawltute khan an ngaihtuah sak pha. Mahse a thlarau nun an ngaihtuah pha tlat lo nia. Mi taksa kan ngaihtuah sak thiam a, an thlarau nun erawh kan ngaihtuah sak pha miah lo. Hei kan ram dinhmun a ni tlat. Chatuan nun an nei em? Nge boral nun an la kawl zawk tih lam kan ngaihtuah lo reng reng. A ti thin sual hi sim ser tawk a ni mai tih ramah kan tlu vek kan vai bawk. Farisai te kha an ti chu tha sin. Sual kawng an zawh lo asin. Mahse chatuan nun zu nei pha hlek lo vang. He kebai pawh hi a inei nunna tur chu biakinn enkawltu ten an vei pha. Mahse, a thlarau nun an vei phak loh avangin biakinn chhung hruai lut ta lo chuan a pawn an hrut chhiah ta a nih chu mawle. Vawinia pawh kan ramah hian mi thlarau nun vei pha lova an taksa chauh vei hian ke kan pen rei ta hle mai. A pawi a ni. Kan thusawi chu hriatna tura beng nei chuan hre rawh se kan ti a ni ber. Vet vet mai na. Tah chuan le chutia a taksa thung chung thu chauh ngaihtuah na na chu a in ei nunna tur kawng kamah chuan an lo dah ta a rawn kal apiang a kut a lo dawh a. Ah dere te an thlak ang a then te chuan then in duli te pawh an thlak ang a a then a nei tam chuan a tam te pawh an thlak ang chu. Kha mi ah khan kha ke hmai kha a lungawi em em ve a ni. Vawinia pawh hian he kan taksa kan lan danah kan lan fel chuan lungawi hi kan tam em em a. Van kai leh kai lo thu kan ngaihtuah ve leh mahni aia sual kan tlar phei ruih mai. Kai turah kan inah an thla mawp uai. Mahse, Pathian thui min han thlen chilh chiah a, midang te a indah kai ringawt kha a lo theih lohna kan han hre chhuak leh chu mahni leh mahni ka inthawn thla leh vang vang. Rom bung khat a changin thiam a inchantir a, changin thiam lo a inchantir leh thu la tih kawng kha kan zawh fo nia mawle. Tichuan kut dawh chu chu kawngah chuan kut a lo dawh a, Petera te unau chuan rawn thleng ta a, an en vang vang a Petera. Kut dawh pawh khan an lakah eng emaw hmuh a lo beisei a. Tah chuan Petera leh Johana te an han thlen khan kut a lo dawh ve ta a. Petera te unau kha Petera'n engmah pek duh che kan ni. Kha ke bai khan enge lungkham ber kan tih chuan pawisa a ni. Mahse Pathian mi kan tih te thlarau hruai te khan sum pai pek tur an lo nei lo va, mahse anmahni hruaitu thlarau erawh chu pek tur an nei dawn tlat nia mawle. Hei hi ka thahnem ngaihna a ni. Hmuh theih chengah hian inpek tur nei lo mah ila, Pathian thu chatuan daih thlarau lam thil inpek phak hi pawimawh dawn lo e. Tak takah chuan. Kebai khan enge beisei ber tih chuan pawisa nia Petera'n engmah pek tur che ka nei lo. Nimahsela ka neih chhun Nazareth Isua Krista ka pe ang che. Nazareth Isua Krista hmingin tho lai ka inkal tawh rawh ti ta mai a. Pathian mite hian Isua Krista lo nei thil dang an lo nei ta lo a nih hi maw? Kei nen erawh chu Isua lo hi thil dang kan ngah lutuk a. Kan ina lut chhuak tam te hianin e Pathian thu a sawi tam tih lam ai chuanin a tawng thei tih vel hi kan dawn vel. Bible lo chhiar peih thei khawp mai lua pek hian Bible a bih tih lam ai chuan maw mi rel a peih khawp a tih vel kha kan chan a ni. Chuvangin vawiin hian lo chik teh. Petera leh Johana khan neih thil dang engmah an lo nei lo a, an neih chhun chu khawngaihna thu kha a lo ni a. Chu khawngaihna thu chu ke bai khan beisei lo mah se, ke bai a mamawh ber a ni tlat. Khawvel mite Pathian thu hi kan hlen a mamawh lo ang hian awm thin mah se, kan laka an mamawh ber chu Pathian thu hi lo zu ni tlat a. A takah chuan. Awm ang deuhin kan han pack fel vel a, necktie nen, coat suit nen, bible nen, smart shoe nen. Kan han inhmu khawm a, kan han thu khawm a, Bible ah chuan maw tih vel e ngawi hmak chi. Football sawi vel e rawn ri phei leh nghal char char thei chi. Tih ziakah chuan maw han tih tawh vel a sawi tur hre miah lo, khawvel sumdawnna lam sawi erawh chuanin sawi tur hre leh teuh mai. Kan taksa lam danah hi chuan e kan Pathian mi ram thei khawp. Mahse he nun atang hian eng thu mah chhuak tur awm ngai thin lo hi i beidawng ru ve thin em? Kei chu Aizawlah ka ti asin. Kan nu ho ten min han koh ve a, kan han tlawh kual ve kha kal ila Bible lo inchhawp a, lo tawngtai a Pathian thu lo tuipui keuh keuh hi zuam mang der lo a. Kei chu ka vei lo khawp mai hemah hian. Chuvangin Petera te khan engmah neih dang an lo nei lo. An neih chhun Nazareth Isua an hlan ta a, ke bai khan dam hi a dil reng reng lo. Ke baiina a dil chu pawisa tangka a ni. Mahse a dil loh zawk an hlan ta a nih chu mawle. Pathian ropui rawh se. Vawiinah hian nang leh kei pawn kan duh ber hi chu hauhsakna a ni thin. Nimahse, kan duh min pek a tum lova, kan mamawh min pe ni e. Pathian thu a ni. Kan duh ai kan mamawh min pek hi a thil tum a ni. I duh chu tam tak a nia va, i mamawh chu e pakhat chauh a ni, chu chu Isua kha. Chu Isua pakhat chauh min pek chu pakhat chauh mah ni se, engkim atan a tawk zo a ni e. Pathian ropui rawh se. Engkim atan a tawk zo Fapa Isua min pe a. Chu chu ṭahni atan pawh a tawk zo, retheihna atan pawh a tawk zo, tuarpui atan pawh a tawk zo, lungngaihna atan pawh a tawk zo Fapa Isua min pe a. Min pek Isua hian engkim a hneihna ngam a ni e. Chu chu min pek chu ni. Pu Sang ve lan tia lo. Aizawl a rawn kal a nu ho hnenah. Nu ho te Pathian hian a em a, dil tawh suh, dil tawh suh. A tawng hi mak thei khawp a maw ni chu. A fapa mal nei chhun a pe tawh cheu engmah neih dang a nei tawh lo a ti. A fapa mal nei chhun a nei chhun tak tak Isua min pe a, chu min pek Isua chuan nun tam a lo awm a ni zawk e tih kan hriat a tha. Tahan ah khawmpui kan han hman tungin aw Pathian thu a sawi mai chu khami tum kha engkim kalsanin ti kha kan thupui a ni a. Tah chuanin ani chuan thihna in a rawn sawi a ni. Kalsan theih tur chuan thih a ngai tih kha a rawn sawi a, Thi rawh! Thi rawh! Thi lo hlawm lutuk a rawn ti a, an nih na chin pawh in ka hria, amah boral tawh nghe nghe a hei an ngaihawm khawp mai a kan Evan senior te. Umm engpawh ni se kan chhunzawm leh nge. Tah chuan le kebai chu a lo dam ta a. A dam ve leh khan amah hian ke a kal hi a beisei miah lo a. Mahse a beisei miah lo a ke a kal thu a dawng ta a. A dawn khan Petera khan i ke in kal tawh rawh tih khan kha ke in kal tawh rawh ka tih kha i kal lampang chu i tih ve lam a ti dawn emaw ka tia a ni miah lo. Ke in kal tawh rawh ti tua khan a kut a chelh sak a kai tho a nih chu mawle. Vawiin hian kan chakna in kan tho vang ka ti lo. Tho tura min titu hian min kaihthawh leh hi tum tlat nia. Chuvangin a kut an chelh sak a, an kai tho ta a. A ke ar tui ruh te chu, a kheimit ruh te chu a lo chak leh ta a. A tho a kein a kal ta mai a. Enteh, Pathian tihdamna changtu leh Isua nun khawngaihna changtu te reng reng hi an mu rengin an thu reng lo, an tho thin. An chakna in an tho ka ti lo, kaihthawh an ni. Nang chu thawh tik i nei miah lo hi e kai tho tu che i nei lo nih ka ring a ni. Heng te hi aw kan zingah hian aw ai khawngaihna tuipui tam tak ho hi han fuan khawm ila sawi hi ka chak a kei chu. A hma chuan eng nge lo ti mut reng kha ni. Kan mu hluam kan tih vel bawr kha ni chu hma chang kha. Mahse, Pathian mite rawn thleng a tihdamna a chang a, a damna chuan kaihthawh a dawng a, kaihthawh a dawnna chuan kal a hmachhawn ta nih chu. Vawiin hian nang leh kei khawngaihna kan chanfiahna hian chu khawngaihna chuan mu mai maiin min siam thei lo a, kan chan lawmna chuan min zuan thawh tir thin a ni e. Pathian ropui rawh se. I chan khawngaihna hi a te a nep viau a nih chuan i mutpui te i thutpui te hi ka hrethiam che. Keini Pathian khawihna zara kan chan khawngaihna erawh hi chu kan ngawih hle hle pui thei lo. Kan mutpui mai mai ve thei lo, kan thutpui mai mai thei lo. Khawngaihna chu kan ti vek, mahse khawngaihna mutpui thei leh mutpui thei lo kan awm a ni e. Khawngaihna ti theuh theuh pawh hi kan la kak leh hmel a nih hi maw. An sawi duh dan pawh in chen lo em mai. Kei chuan Bible ah hian ka en ve khawngaihna changtute reng reng hi an awm mai mai ka hmu ngai lo reng reng. An chan khawngaihna khan a changtu nun hi khalh kal thin a ni. Tak takah chuan khalh kal zawh loh mahni inchhandamna thu velah lek lek hian kan la tui nge niang aw ka ti a ni kei chu. An vei aiin ka vei na zawk a ni kei chu. Tah chuan le kebai chu a tho ta a. A lawm lutuk chu vei ta sek mai nih chu mawle. Chu chu Farisai leh lehkha ziaktuten an han hmu a, He mi hi ke bai kha ni lo mi? Kawnga kan mut tir a kha ni lo mi? Engati nge a vei a vei tak mai chu le? an ti a. E, engah nge i vei vei mai le? an ti a. E, tihdamna ka chak miau alawm le. Chu veleh chuan tuten nge tidam che? Ka duh mang. Farisai leh lehkha ziaktute hian a ke bai a dam kha an lawmpui dawn emaw ka tia, zu lawmpui hlek lo a. Vawinia pawh Tuṭuma pawh Home Crusade te kan han ngaithla a, Pathian thu kan han ngaithla a, nangmah lawmna thar i chang a nih chuan. Mite hian an lawmpui dawn che maw ti reng reng suh. Miten an do ve tan dawn chiah che a ni zawk e. Tih hi hriat tur. Mi do phak nun i kawl ve ta. Ke bai kha a mu reng, a mut lai khan an hrethiam lutuk. An hrethiam lutuk. Mahse ke a kal ta khan hrethiam thei ta lo a ni hi maw? Kan pianthar hma khan thenawm khaw ve leh lawina kohhran te hian min hrethiam pianthar hma khan kan han piangthar ta cheng a min hrethiam thei ta lo a ni hi maw? Kan pianthar hma khan min hriatthiam loh zawk awm tak. Kan piangthar ta cheng a min hrethiam thei thlawt lo. A buai thlak a ni. Lehkha ziaktu leh Farisai te khan an hrethiam thei ta lo. Chu veleh chuan an han chhui ta a, Adama buaipui ta lo chuan, ke bai dama kha buaipui ta lo chuan a tidamtute an chhui thleng ta. Umm, Petera leh Johan an kai ta nih chu. Nangni pawh an rawn chhui cheu a, tu thusawi ah nge in tir a, Mari a in rawn tir chho. La rawn chhui thleng ve dawn a ni. E kha pa kha, chutah pawh an lo ngaithla tawh e, an thu rawn sawi dan reng reng a dik lo. A rawn kal leh hunah pawh ngaihthlak tawh lo tur tiin min chhui thleng thin. Takah chu min chhui thlen thin vang a nia, rawngbawlna ah hian e rawngbawlna lian tak hi kan nei hlei thei lo. Chu veleh chuan Peter leh Johana chuan koh Sanhedrin hma an din tir nia mawle. Vuak an tawrh phah dawn a nih chu. Vawilen chanchin tha khawngaihna thu kan puan hi khawngaihna lo dawngtute chu khawngaihna in an taksa kal tlang a, awm hle hle thei lovin a siam a. Chu khawngaihna thu vanga awm hle hle thei lo miten an hmuh ve leh khawngaihna changtu leh a puangtute min chhui ta thin a, min hrethiam thei ta lo thin a nih hi maw? Vawilen an hrethiam lo ho zawk ka inhmukhawm ve a nih hi ber mai na. Mi hriatthiam ni te tum lutuk duh suh u. In ti sa mai mai ang. Mi hriatthiam phak lo nun ka nei a ni tih te hi lungawipui ve ang u. Mi huat zawng hlir va duh ang u ka ti reng reng lo. Mahse mi min hriatthiam kan nih chak luatna ah hian kan nih duhna hian keimahni min ti ti sa daih thei tih te hi hriat tur. Hriatthiam phak lo nun kan nei ah te hi lungawi ve ngam ang u hiang. Mi do nih te hi hreh lutuk lo kan cho chu ni lo. I Lalpa kha a hniak hnung zui tur a tih i ni. A hniak hnunga kan zui theihna turin entawn tur min hnutchhiah kha. I Lalpa kha an lawm vut vut lo a, nang pawh an lawm vut vut lo ang che. I Lalpa kha kal fuh an ti ngai lo a, nang pawh kal fuh an ti ngai lo ang che. I Lalpa kha an ngaisang ngai lo a, nang pawh an ngaisang vak lo ang che. Chutiang angah chuan Lal Isua kawng lo, a hniak ni lo, ringtun kan thlir tawh chuan Isua kawng kan lo pensan dawn a lo ni reng mai. Chuvang chuan min thlansak kawng zawh tur chuan ama tur anga tuar ve tura kawngte kan lo ni ta reng mai tih hi kan hre dawn a ni. A thu ka sawi tel pawn ka zat an nawl min sawm sak rawh se. Amen. Kan chairman kutah kan hun te i hlan leh ang. Kan pute atang khan huan mai emaw lo maw?